Welcome to BC Shorts channel. India rama mun sang beran soi ziak tu kong te a ma ni rama ni angin hriat ve mai thain ka hria kalchak te po inom mai thei boka banga thi India chuan mun sang bera soi ani na rei ta khop mai kovela po mun sang soi chuan banga thi langve ziani banga thi tunma khopa khatania Rajasthan state om Sariska Tiger Reserve pia Jaipur le Alwar khoinkara omani tunhua chuan he khuwa hian tu manom to lem lowa tunma a kholui temple le dangte bak mu tur om to lem lo tourist spot ani de ubertoni a chanchin chui chuan sangkhat jaruk somthum pakhat kum khan mado singa dinania ani hi King Akbara General Man Singa unaw pani pile pute soidan chuan mado sing hian helai hmuna loin ser thiang lim thin sadhu guru balunat nena khodina dila sadhu hian a phal ve maya ama ero chu anlal in sak dai limin sadhuwa achune ro chuan chiatna na sa taka thlen tur thule khuwa chu chople chilaram tur thu shila ti chuan mado singa chuan khoro pui em mai sata a nikhat chu ankul sakjinga pakhat dai lim chuan sadhuwa chu hlia ta hlau maya asailok ange mai khan chiatna na sa taka thlenga hunrei lote chungin khuwa omte chun thi in aladam om chun tlem te te po chuan an ro san veka aboral ta te tharau hian vo in ni thleng hian ala chen chil ni nan ngai ani guru balunata thlan po hi bangar ta hian ala om rengani helai hmuna hian thilmak sakle mihring fin nei na soifia theilo thil tam taka thleng to a ram huai an hungun mem bokani tin zanlama mihring tourist amhunakal mi tam takan bo to bok ram huai le thrang zong pol ghostbuster tam takin he mun hin en dik to a chanchin mak tak le ngainom tak po chiar tura tam hle ni ome chu mai ba ka India sarkar ASI Archaeology Survey of India ngei point signboard lian tak tarin helai hmuna hian ni tlak nu le ni chu ma in tu ma kallo tur ati top mai ani India sarkar dana chuan historical mun reng bul hnaya hian ASI hian office an nei ngei turani a mase bangar brikero hi chu abul hnaya ASI hian office an nei ngang lowa kem khatala office an nei chawani hemi baka hian thingkung helai hmuna om thluah te hian an chian kengtela hriatani a sarkar hian khoya phallo topani kan thian pa Catholic Relief Service tokin a unaw pa te chanchin min hrilani a kathiamang tokin karon tar langange sangni pasari summer holiday lai chuan thian pali in helai mun hitlo in bullet bike paninang kala thalai fit ve vo college gym a po rigu pol le khazirlama po bright mem ten ni a amada e tang to in bangar chanchin hin lo shefo to a anma ni a hian chona challenge an siam na sa mema hetia thian za ho kim takangkal ho thei chun lim mema ram hoi chu kan man ngei don nia ti in nui war pa in kallama po hian lim takin fiam thun tho hama amuna zan ni cham tura in ruam hanan ni awangin anin ring mema video camera thermal sensor DSLR te ba ka puanin le ei tur thanem takang king tel boka tin helai hmuna hian ramsa le rulan tamawangin invena tur le damdoi lampang thlengin anin ring lok vek nge ni an bike te hi amuna tanga kem nia hlan da a tlai lama ke in helai tang hian tlang chun lon ta a chun lama tourist guide le duty te hmu lo chuan bangar chu an thlenga an puanin te chun siam fela tlai chon kil zo nu chuan lim takin anom dan tur ten rela ti chuan zana rei deuh nu chuan ang camera te le instrument dang te nen chuan an chuaka dar kar enge moza chung chu thla ten la ti chuan ha chol tur chuan an puanin lama chuan ang kirta an thlalak te chun thlir hawa laptop an da luta an nu deuh loka chuan an thian pa pakhat chu an bul hnai mai in thiar turin kala dar kar khat nuwa porong kirta reng lo mai
a thian te ngai thawak lo chuan ang ko vak vaka ma se a o hriat tur om ta reng lo maya an zong ta chiama khowar thlengin an zonga an mu mai lo wang chuan an mangang ema aru karala thil tin ni wangin duty te le police te lam hriat tiran hre bok si nen relo te an mu hila ti chuan thatharin ni leng deuh thon zong le a an zong mu lo beidong chuan duty te le police lama thlen mai chi ni nan hreta a kem khat vela la a ASI office a chuan an vakala chanchin kim chang takan va hrilta a tin in laman chung te poin an hriat rualin atam thayang ber police te le uifing te nen an zong ta lui maya nima sela an hu zo ta reng lo ani Rajasthan ko ta po danang thlapa engki manti nu in an thian pa bori ngot na chan hi tu man an soi fia thei lo ani chung ko om thei ta kan ni hlom awang chuan khovel mundanga mi thiam jok detective le dang te po ruang zong tur hian an ruaya ma sen lo cham vekani elai hmuna mi botam tak zinga an thian pa nge lo tel ve ta chu hriat thiam haran ti le tu thlang ziak tu din dini kumsom ve liam ta khan no pangmai kan lani ve a thian tam tak zinga ingkom ngei deuh bik pathum kan ingkom chot renga ko ran khat le veng khat ni vek ta chu school kal hun ti lo hi chu kan in len po reng hloma ariak tur te hian kan in lom fo reng zelani ko ran thalai ten tlaivara bible chiar chua an nei hunaron in her chuaka kan tel ve chak ema kan nu le pa te kan dil hloma kan u te hon om ve wang chuan ang kut turin kalve chumin lo phal sak mai boka lim tak le phur takin zan khat chu kan zui ve ta nge ya nuam kan ti in kan pathum bok chuan tu dangai loin kan in koma ma se zana ron rei ta dewa kamuta chuak hlom me maya kan u te ho bula kan hril chuan local su kan timol mala kan thla man lo cheu in pathumin ruati tana lova mu mai ru min ti a ruati chu kan thian pathum zinga pakhat ani a anina nai bera wangin anina riak mai tur chuan min tir ta ani kan pathum chuan kan lo thu le kan ho ve thei thu in kan changa chutia kan riak ho thei tur chu phur tak le lom takin ruati te in pan chuan kan in ko khom le riala karlova kan thleng ve ta maya zanlai dar som pani le chan ve le lo ni ve reng to a in chung kan lu tur chu kongka pui kan lu na tur ber chu lo in kal lawa ngoi renga lu tin ruati te unaw mun na pindan lam chu kan pan pheya mutlan vek kan du wangin khumfit lia chuan kan pathum chuan kan in noa kan muta a mutran bik tu man kan du lo wang chuan hre ompo kan soi phal lo ani chutia kan mutfel nu minute rei lawa chuan kongka pui in hong ria in khar leang thom chu kan hria a ruati chuan ka u bible chiar lo ho niang ti na hang kowa ma se chang tu nom lo kanin mel rek hloma lo na po kan la nei mai lo reilowa chuan nan sitting room a sikri chu in khoi ri reka mei hol vur bel ni om tak te hian kan hrele a ama kan lu khan sikri kha wam to mi si lowa ruati chuan a u chu a ming te chuan ang kowa chang tu nom chuang si lo sikri chu chemri kang mai te hian thom om zela kan kut in vuan tha min kan in mel ker hlom to a kan zinga no pang ber som te chu a lau ti ka hre thei ano pan ber awanga alai mutir kha kan ni a ka kutam herna sa khop mai diktak chuan kei po chu ka ngai tha to bik chia lo zana rei to a an thom hriat chu chiang bok si reilo te nuwa chuan chu thom bok chu chaukalama chuk thlale in dek chi bela hong ri le a chome hob ri hroi thomang hian kan hria bel chu chin le mai boka sitting room a let le in sikri chu thing ri le ral boka ruati ngai thalo deuh chuan anu le pa te chu hang kowa tu manan la chang chuang lo chu thom chu aron nuya a changin in nit le fei thin a phun ri sepa makkan tin kan hlau to tak zet kan pathum chuan kan kut chu kan in von sak veka
in thlamuan turbik kanom chuang lo naupang mai kan lani miawa lo ril ruk lai takla chuan thom chu ron siam le thin chauka bok chukin gas lai taratal ri te chu ring du khop mai a hunina zirwanga ni nge yang zan kha rei ve tial tiala thom kha chiang tual mai si ruati chuan in hlawem tunge niang le misuala ni thengem ati nuwa chet po kan chengam meu to lo kan munna chung le nuai le sirvel te chu kan tri zo hi ni ber mai a sir bera kala muzui kan munna pindan lam chu ron paning kan ria ma se lo thleng talo aniang a thomom na ngai lama boka let le a anui ri le kur thin mei chiani mela nui ri tang chuan anui zo vele ril runa eme mangmai hian atrapa chumi zo a abula ombia ni o mangmai hian a phun le sap thin kan hlau to lutuk chu kan trap deuh pur rom to a to paru ati chuan in nei tu kan ya lom ti in huai sen chu in khumbul bangrela botol ruak le pheikok brass chu la a ka chuakanga ka chuarwalin lo zui chuak ru o ati tamaya engpo ni se zan khuwa lo ai chuan ruati ngai dan chu kan trom pui khop mai ole irwaling kan lo chuakang kan ti ve a botol ruak le pheikok brass bak chu man ruak kan nei tlat lo ma se kan nei chuna ni miawa ruati chuan a kut le lam le lama chuan a huma 1 2 3 ti le kan munna pindan kongka tanga zuan chua kan ruala mak tak main tu man lo om lo man mo lu tukin pindan le lama ruati nu le pa te pindan lampan chuan kan tlan luta ruati nu le pa le anaw mi panaw pang chu tui minan lo mu hi la ruati chuan anu le pa te chu soi nokin kan hlau lutuk ti na kai thawa an lo har chuan kan thom hriat dan te kan hrila sazu niang min han ti saka ma se ani lo ti an ni pon an rethiam thaw niang chu ruati pa chuan chempui lawatin an chen na in level chu fang kwala tunge ka fa te thlabara lo siam in ngam chuan lo chuak ta cheu ti na han aw kwala kan thla chu muan pha ve suai in ka hria in chunga ron lut le in tu man lo kal ngam to lawang ka hau to kha atia kan pathum chuan kan mun na ngai bok pan chuan kan phei nak naka tui tak chuan kan mu vele tamai ani anuwa ruatin min hrile danin khamizana pa in chempui ne nan chen na bulvel en kwala kalvel khan angkom thlang kham thlalam pana mei chian yom tak thom na fualwar ha in thuam kal liam mu thu lo soi ani ome kan thom hriat kha ni thei mai angem ti le tu thlang e ni ang ti chu karil ruin ka in zot ve mola anu loka ruati te kom thlang nuin athil ton rap thlak tak chu midang hne na tangin kan hre ve le a heti hian a soya zan rei mut re vek nuwa pon lama thom mak deuh chuan min ti hara kan in hi min tlan hel ni bering ka hria tungele tin ngai thalo tak chuan ka han ngai changa nutling pumpa mewin ma ni in bul thom po ngai ven ngam lo chu ti in pona ka ba chuaka engma ka mu mai lo kong khar ka lut tur chu thil phe voi ang mai hi ka muwa ka hoile chuan kang kom thlang lampan hian nu pakhat liam tur hi ka wa muwa tunge tia ka wangai ven chuan minon le hoya thlakhat ve liam ta kan thenom nu boral ta khan minon melin minin siam chiat khum wak maya ti ina hlau zia thu lo soi ve bokani ome kan thil ton nen khana ingkung kai theyang em le ti te ka ngai to mai maya ka hlawin ka tri zo ni ber mai ka bial nu thla in min kan ziak tu marota junior longtlai electric venga om kania humsom ni pali kalo ni ve tareng mai ngai zong te ne na sunday han for le chan san nei vel te inom ka ti ve me ma kabial nu nen hian kanin mangain kanin du ve ngoya kumni te meu kanin ngai zong to a in nei hial te po kan tum ve to ni a ming chulal hriat pui ni a hriati ti nang kawa ke ain kumni na nau pang ama hi ha ngai no be an tiang chi khani ve a mi hip nanga takani kumsang ni som panga november 30 lamania
furlai khan ruat tuya tlak re wangin November thlatir ni ma se boruak chu vot vin tuk maya aizola kanu u pasal damlo na wangin minon cha an fate hi silong an om deuh vek ani an nu pa chaw man ni wangin anin dailo em thina chuta kanu u pasal chu damlo nei na tlak bu ka wangin minlo cha ta ni kanu chuan kal turin minon tia zeb lo chuan ka pe hlol lo ani khuwa vote mem le ngal chu thu dang ni ta se ka bial nu hanom bo san chu ka she na ber pakhat ani ve a kanin ngai zona rei to in kanin du tonin kanin mangai ton ema kanu le pa in kal turamin ti tla tawang chuan kal tur chuan ka in buat saya baka kanu le pa te thu nial hi ka she ve sim bokani ka kaldon zan chuan ka bial nu nen chuan in mu in dam taka in mule turin kanin thla liama zandar som pakhat le chan ve thleng ka lenga ka hodona pona min thla ka ngai nga le mema ka pom vonga akhabea domin ka mangai che ti in ka mu ve nge yani kha ti chuan atuk jing ma taka kal tur chuan kanin lam chu ka panta na a kan motor bolero chuan atuk jing ma taka chuan aizo lam chu ka pan wanga mani chawa hangkal ta ka chuan a khar thlak le mai ka jen moya ka lo som lo chu ka in chhir ve rum mai motor u far kan da chu ka phone a konekin hla ka ngai thla a ka bial nu shereng chungin in tong le nge yang o ti kha ka ngai thla wanga ti chuan ai zol chu tluang takin thlai lam dar nga chuan ka thlenga kanu le pa te chuan min lo lom thiam hle a kanu le ka pa ka ti hi kanu u le apasal ten ni ti chuan a tu lang ang te kan ti pui ve a ka zen room chu mangin ka om ve no a ka phak ang tok le ka thei to ping ka pui ve a kanu le pa po chun lom em a min nelin min duat em ani kar ni ka om nu chuan ka pa po chu dam ve deuh to wang le in lama ka lungru ni ka ngai ve em awang chuan in rin nia ho turin ka in buat saya kanu le pa te po chuan an rem ti ve maya ti chuan in rin ni jing taka ho turin ka in siama ma se kanu le pa te chuan choi lova hon phal tlat lo maya motor ka ken tho wang chuan choi kham dar som pakhat vel chuan kan kholam panin ka in khal chuak ve le ta ni thima ka thleng don tho ti ka in hriat awang chuan ka man mo lem lova ti chuan chaklu tuk lo chuan ka thlan ve zela zandar sari velani tong tia chuan khokar konga katlana thla chu eng to ema khuwa thiangin borok po vot vin tuk nge a chutia lungmuang taka katlan lai chuan voile khata a motor chu ding topa a thingal mia ka chaklam ko tang hian lei thil hi lo tla er le ngala ma se han lau na em po ka nei lowa a chan chu hri se lai le in ti pa lai kha ni miawa ti chuan ka motor chu start le ka han tuma ma se nung thei reng lo mai ka han tum le ngial poina nung thei ngang lo ani chuti lai chuan voile khata mei che o hi aron rakin aron trap thut maya ka van phu chiang take o ka thawa min manin ka hlau khop maya ka motor chuti nun vat kan tuma anung thei si lo kamang ang ema kong chaka lei thil tla chu ring tuala ka hriat thiam dan ber chuan thlina takat le dona thlilo tho vuk ri hi ang ka ti ber kan hoi chawa le thil mu tu reng om si lo nim le mau ti lo chu mu tur om lo ka motor la chu nung thei si lowa kamanga ang to tak zetani mei che o ka hriat kha achang le ron trap vaka achang le ron nui vaka engril rupuin nge ka shelo kasir passenger driver bula thut na om lam chu ka han ena thla e na wangin a lang fi em le ngal oi ka rei kabula chuan kordum ve ka in thuam samthur em hi kun ngial hian ron thut mai ni kha chuta muang chang in ron hoi chawa minon en le ngal a mel po mu chian theilo a maya chuan thi sen hlir hi khata tin maya loi po nei chi lo ka soi thiam dan ber chuan
main amaya kana wanga sorbok vek hi angkati chuta miron then khum le tangal ka hlau zia mai chu minron ban du a akut la churim chhia in a troi vek le ngala miron nui vak vaka ka hlau lu tuk chu ka tre vak vaka ka mai ka hup top mai second som vela chuan ka mai hup kara tang chuan ka han bi dek ka alo bo to apum ruwa vela chuan ka bial nu hriat pui ne nan nang vel ome chuta ka han hoi chuaka ka ma chuan pitar ni mai hian ka hria tiang hi ron hola asama var veka kordum fual bok hi ron ha a mai phei chu hoi rap thlak takani asor bok veka atoi vek boka atoi atang chuan lung kan tiang chi him wak nuai le ngal chuta minron nuin minron then khum mai chu thla engin a mu fiat thei em le ngala karil ruin ka tong trai mol mola beinge sei run dung tin ka motor chu ka han start le a rin lo takin alo nung hlau mai le ka ma a pitar ka mu chuan miron pan ta dewa ka chaka tang chuan lei thil hian ka motor chu ron vom pop le ngal ka motor alo nun le ta ka chuan tlan chua ka han tuma alo thei akong lo mai pot ding tu omang mai hian a ding ngar mai ani ka han hoi le ta ka bula ka mu le ka ma a pitar ka mu khan ka motor chun lo chel chu ni in engpo to kila poiti na ka nei to lo ka huai sen na zong sor khomin ka bek le ka ti chuan an bo ve ta a ka tlan chuak tang hala ka hlau em awangin chak takin ka tlana dar som pani le tlema in ka thleng ta rama ina chuan ka lut ngala kanu chau hi lo oma longchera hian a lo thu a kanu ne na chuan ka thil ton zong chu ka hril veka ka thu soya ngai thlak zo chuan kanu chuan ti hian a han soya boya hriat pui te kha apa u fanu pasal nei nang kala an lo hola man accident a an driver le hriat pui nau sang boi chun dam chuak rama tuna lunglei dam doin an om meka ma se hriat pui le api pizza mi te chu amunan boral ngalani tuna hian an ruang an lo phur meka naktuk la man lo thlen puyang ipa le nau po tuna an inan om meka ti na trap zoya eng ma ka soi theilo ka din na chuan ka thun hoka ka ril ruwa thil tam taka lo lut zota hriat pui nui mel te a hlim thin zia te ka han ngai to a ka jin chu dona athumin cha kha karil ruwa lo lang zuta lo ho vat ro rin om takin ka lo ngak rengang che tiamin thla liam ni kha ka thin lunga la cham reng si ka ho konga ka thil ton kha ka han ngai to a mak ka ti em a soi mai tur po ka shelo min lo kana ni ngei don chu karil runa chu ka mit tuet la hialani a thi nuwa po minron latlo a min lo van mangai te lul em